VÂNGKHAWPUI angui zota then kuana Ziaktu dom Pachuau chutia silai puak thuai le an lam hoya silai mu ron ving chho fur maya wang chuan me chho chuan thom nei lo thei to hek lo le an tre ta tuar maya chu an orol chhuah chu hel ho benga chuan rimoi ber atlin baka an rin dan dik zianem nget tu alo ni le ta zel si a ti chuan phur em mai hian zorin ate omna lampan chuan an chhove ta a zorin ate chu an man mo zual sawa thui vaklo an ka le nu chuan tlang chu an lon chuak thei ta shrama puya hna chuan me chho hi man mo takin tlan puiro ti pa in abul vela lunglian tak ho chu an hnuai lama chuan alum thlatamia maya hel ho chu an dar ngal sung mai mumia lo ma se lungron lum na lama chuan an silai chu an ka puak ve ngal zota silai moving fur kara chuan zorina chuan lung chu alum lui mia bok chu chuan kongro asuna sangyang renga achan chu hel ho tan han ton lui ngam ngot chi ni bi khek lo le chuti chungin puya le midang zong chu ala thei ang ber thlen tumin an thane zong chuin an kalve meka zole chukti ti deu ani to awangin rin ai takin an tlan thei ma se an ril ruwa zorina chu a omve renga wang zokin an tlan san tamai chu nuaman tilova ama an ngai to na mai baka zorina tello chuan an thla aphang ngal zel mai si ma se ani chu nga chi rol ani lo wangin an tlan zel ta thova an tha in atlin to thleng chuan an tlan tangar ngar ringot mai ani zorina chuan lunglum chu hel ho dan thei dan le ti khotlai thei dan thaber ani awangin anuna atan hla om hle ma se chol mi alovin alum chara chuti chungin atrian te chuan mun him an thlen man nge be sei ma se are tiala lunglum turawang ta tela tin hel ho chuan silai mu an ron sur tir war ve ta tel boka hel ho ajuden fulo thelo ma se an ron chhona ti khotlai chu atum ber ani top mai ni ti chuan tlema lung omna hladeu te po chu choina lum zela ma se athian te himna na anunna tak me wa thaplai chuan awane na chuan top chin anei velo theita big silo lunglian tak mai lum thlale atum lai tak chuan amal pui chu aron sa zoka silai mu chu amal pui hnung lama alut tlang ta zok mai le zorina chu athungal noka alunglum tumpo chu lo theilovina thla le ta ma se atluk nu chuan akele lam chona tlo lum lui le ram thova amal pui atang chuan thisen aron chuangal zoya kuta han hupin mai rual ani lo wangin akor hak lai chu ahlip soka pothler sokin chu chuan a hliam lai chu atron ta a in thiar fihlim hun ani ti sia in tho a han tuma ma se tho theita ozong lo a han tum le ngial thina ma se a theina chuan atlin tareng reng lo asilai da na lama chona wak phei troka chuti chung po chuan silai mu chu aron ving chho fur mai bok ti chuan zorina chuan harsa takin asilai chu a han bana asilai lak rual chuan athlang che lunglian vaklo phena chuan alum thlangal tol boka chuta chuan him kha chuan a himta amit chu han ching wanga amit thla athian te chu an ron lang ngala chuta zoi sap hian dam takin chuak molang cheu a han ti a in lama anupui le afapane chun anu le pa te chu a han ngai tu a kammangai vek chewani ti in riat kha a han ti le sap boka chuti lai chuan hel ho chu ring zetaron aw chungin malam anon pan chho meka zorina chu atom atanga ron wak chuakin hel ho chu achuk hol ve ta thunga hel ho chuan thal top mai chutia an thian ten silai mu an ton ta ka chuan hel ho chu arem lai chu in an bok ngal zota chuti maya ol sam le chaka malam pan the ani lo zia chu an thre chiang tak zetani ma se azam jong an zam bing ozong lo mai phim khur tak le fing zo ka an malam chu ve chhongai ni te an thria tlema in sem darin phim khur thei top chuan malam an pan le ta
Akatokin silai chu puak thuai ma se atu ve lam ma chuan ka fuan nei to ri lo ni in alang. Zorina chuan silai mu aren ema. Afu na ngei tur lova chuan tong pong ka chu atum lo kher mai. Tin atom na ngai ring atom chu atana him lovani ti sia in son na tur rem chang amel ngal vata. Asir chhakdewa chuan thinglu bul lian fe mai chu omma se apan chungin anron ka fule mayang ti chu hla om takani. Ma se omna chu an theto laklo si a. Omreng na chi ni lo. Ti chuan thile thi ti in zorina chu awak chuak ta a. In son atum na lam chu lam ni leka hlani ma se akele lam arin the miaw lo wangin awa angai si. Bokwak tak mewa apan lai chuan abul lok te chu silai mu chuan aron verle sat trin. Ma se vane thak takin silai mu don bel lo chuan awak thlengtei ta rama. Ma se chutia han che zong chuan thisen aron luang chuak zoya. Atum na po chuan omzia anei tam talo kher mai. Thinglu bul phena chuan han tuam thale mola. Ma se thisen chuak chu dan sen chi rual ani to silo. Zorina chuan a hliam chu ngai sak zui du to lovin helho maron son zel chu a han sai vele thuaya. Helho chu antom im rang thin kher mai. Ma se helho chu mun khat maya om ani to lo wangin zorina chu an hnuailam le sir ton atangin anron sai ta tak maya. Ani in sa seng hlei thei to lo tan chuan be sei abo tak zet to. Andon ka fu hun nga mai lo chu atan han ka hne rual ani talo. Ma se zorina ero achi ai lova. Rilrufim takpu in achunga thil lo thleng tur chu machon atumani. Atan dam chuangai na ha om lo ti chu ashria. Ma se athian te antlan chu theina ani don pho chuan poiti na pakhat ma anei lo. Chuta asilai chu han fom wanga. Atam thei ang ber thi chil tumin aril ru chu asiam ta sau mai. Thanglam hoi chona bok chuak nga la. Asilai chu omjenei faran mai hian han met puak vele ta. Chuti lai tak chuan chaklama tang chuan silai aron puak vele ta zot maya. Zorina chu han hoi chuak zoka. Chuta chuan puile an sumokhal tu chu an mutamaya. Zorina nuk chu awul teu nge mai. Puya te pani chu zorina bula chuan zuang tol titi hian anon thleng thlarual thota. Chuti lai po chuan an silai chu an kabri pop reng boka. Silai po rizot kara chuan zorina chu amit sula. Alu hai chu ameng vai tari ai mai. Inti harlui sham tumin athian te pani nena chuan. Khoya nge mei chaho a hanti a. Ma se azona chu chang manan omlo. Antan mun chu siamrem chungin helho chu an kap mia ringot mai ni. Ma se chu ringot chu thil ni theini in zorina chona resilova. Chuta ai ring zok hian. Khoya nge mei chaho kha in ron nu chia a hanti le tuara. Puya chuan zorina chu en chuang lo hian. Mun hima atimol topa. Asilai ka po chu achol pha chuang der lo. Chuta zorina chuan vin deuh that hian. Du tok teu a hanti tuara. Chuta chuan an silai ka lai chol me vin zorina chu an en deuh ha a. Chuta zorina chuan o ka zoi deuh hian. Hengho hi kan kap ne don chuang lo. Chu wangin a thei chen ka lo ti khomuanga nga. Me cheu kha tlan chhuah pui ro u. Ani lo chuan heta hian kan thi vekanga. Chumi nuwa me cheu kha an man le vekang. Chu karem ti thei lovani a hanti a. Sumo driver le puya chu an ngoi wanga. Zorina thu soi chu dikanti a. Ma se chutia ama chowa thitur ti chiang sa a han kalsan ngot chu an thei big box silo. Zorina vek chuan. Kal ro u. Heta tanga hla thei ang bera kal ula. Me cheu kha dam takin hruai thleng ro u. Chu in kawat la le in mo phurna ani. Ka thu soi chu in thretia mem a hanti a. Ani pani chu an bung ngawa. Puya chuan. Thretia me. Ma se nang hi kan kalsan ngot thei leinem che a hanti vele a. Zorina chuan. Mi pa ni chuan engkim thei tur. Har sanna hnuai apo riru fim takput bok turani. Kanun na ai chuan nunatam takha hluta ngai tu azok tur ti chu in ria thiam ngei karing a hanti le a. Puya te pani chu an han in mela. Ma se thutluk na an siam thei silovani.
tuti chung chuan hel ho silai mu chu aron su na sa hle maya chuta an om rengani chuan an ni ngei po chu an thi ngei don ani ti chu hril kher an ngai bik lo puya chu ai ngai tu awang wanga chuta atulani chuan kan tlan chetlang anga kan thitlang mai turani ma se thina hi chau turani lova a thei chin chu pumpel tu mang ti le zorina zaka pom chu arwal tangal maya chu vele driver chuan alo pui ve ngal chat boka zorina chu alo tangna sa hle mai ma se a hliam anat em awang le mi pahni an ni miao wangin tal hne bik heklo puite pahni chuan azak ton tona ko in an omna hmuna tang chuan an khwa son ta a silai muleng kara chuan thi le thi ti in an thian pa chuan hruai ta ani hello silai mu chuan aron deng fu teu thin ngai mai ma se an van nei ema silai mu don bel lo chuan tlang zo lam chu an pan puita dora chutia an thomare ta ka wang chuan man mo el khenin hello chuan malam anon pan ve ta thunga zorina chuan akele lam chu arap ngam lo topa tin ra lui chi rual ani heklo bailo lo chung chuan a thian te pani rin chanin an tlan che dora ma se engchen nge an tlan chia theyang ti chu ngai tu thiam har takani helho chuan tlang chu anon lon chu ve ta phok maya zorina te tlan na lam chu an pan ngal zel boka ani po mi pali lai nan kim to lo chu wang chuan an tan po film phurangai tak zeta an ti sual vai chuan zorina te kuta chuan thivek thei ani ve tho mai zorina malpui hliam atang chuan thi sen a chuana sa hle a cholpui manani silo shelo ang maya ngai sak lo ri chu angai ani ma se athi sen far chu anron chui zel theina chan pakhatani ti zorina chuan a hrechiang ema athi sen far top rak thleng po in tlan ma se an tan chuan be sei tur wa ngei mai zorina chuan ha tholop chung chuan arotna han siam le tamau maya chu arotna chu hei hi ani hei kathi sen farawang hian kan hnu hi olsam takin anon chui zel si a chu wangin heta hian min hnu chia mai teu a han ti a puya chuan mun him kan thleng trep ron chui zel ma se in nan chin tir lo hra mangai ati a zorina chu an kalpui le ngal wanga thui takan kal le hnu chuan me chaho an tom tir na mun chu an thleng don ta a chulai mun chu oi pang kal tlangai le man mo thei mi lo na mun hi ani a chumi hnuai chu sang takani ba ka an hnuai chu pial tle pani boka tlakpal hlo chuan dam chu in be sei om lo takani ti chuan har sa ti takin chulai mun chu an kal tlang thei ta rama puya chuan helai mun an lon kai lai tak hian du tokin kan lo kap thei dona kan kap hlum vek theiang a han ti a kal har sat na lai an kal pel nu chuan mun biru deuh taka hian me chaho chu thlapang takin an lo om thapa zorina te mel an mu chuan an hlim kher mai zorina malpui hliam chu an thei ang tokin an en kol ngala a hliam lai chu ti fain thi sen chuak ti top na na tuam na an thlak sak boka an tuam bel vak baka zorina chu chewak ri lo turin an hril mola chutia an buai em lai chuan hel ho thom an theta a chutia nga hel ho thom an theta ka wang chuan me che ho chu abiru thei ang berin an om khom tira puile driver chuan zorina chu me che ho bula zon an han tuma ma se zorina chuan lo du ozong lo mai asilai chu nget taka vuanin min han kai tho teu ati a du lo ma se ati lui ta wangin athu nial ngam heklo re tak chung chuan an khwa tho ta nge a ati ra chuan zorina chuan pen har ati hle mai ma se chu tiang mai chu palui atum miao wangin har sati tak chung chuan tran mun tur han siam rem ve a ti chuan hel ho lo lan hun chu an lo ngak taran mai le hel ho po chuan thi sen farna lai chu olsam taka anon mu zel thei wangin khampang kal har satna lai chu relo te anon thleng ve ta thuaya chuta zorina chuan a thian te hna chuan khaile kati ma chu tu man ka lo tur khaile kati huna kein alo ma saber ka kapanga puya nangina dot tu nangina dot le tu te in an bula an driver chu a han thrila ani po chu an lo bu ngau maya ti chuan re an nga ma in hel ho chu anon lang ta thama
kal har sat na lai chu an ma hruai tu chuan a ron thleng tana puya chuan han ka lir top mai chu achak tak zet ani ma se zorin a thu soi kha a hriat renga wangin ain sum hram hram a asilai chu met per mai thei turin ain pe at to chutiang bokin an sumu khal tu po chu ain ring pen pon to hle mai ma se zorin a thu an la mu si lo an ku chu a zek zek to puya chuan zorin a chu awa mit mei thina anila chu thian thalo thleng tur mu ang mai hian alo la om veng maya a dana zau thauna le hel hol na mu tu reng reng om lo ngun takin hel ho chu alo en top maya han ka mai tumna po nei mela putlat lovani puya chuan makati em maya hel ho la chu anon inzui du mai si an ma roi tu ber phei chuan kal har sat na lai chu aron pel trep to zorina chu awa en le zok thin anila chu a ngain alo lo om reng mai si a amang ang tak zeta zorina hliam tuar chu aril ruwa chiang lovani aring ta hiala ama thu chuan ka mai tur ni ina hreta ani lo chuan anin pom chil tak nial don ma se chu ti lai tak chuan zoile fia taxi hian zorina chuan khaile tuna aram ti thop ta sat maya asei zorual chuan zorina selai chu apuak thuaya hel ho ma hruai tu chu avir noka an hnuai kham lama chuan avir thlata muai mai chu vele puya te pani silai po chu apuak zom ve ngal thuaya hel ho lo ma sa piang chu an vir thlata nok mai le chu ta zet chuan hel ho chu an chi ai ta a then malam pana ron tlan ti tamai an oma a then nung tolan om lain a then ro an om na ngaya rem lovin an bok ngal sota chuti chung chuan zorina te silai ro chu chol hau lovin apuari tuar thung tlan le na chang hrelo ho chuan chulai hmuna nge chuan mizo poi soilo an lo ambus na thin chu chatuana tan an top santa tlan le thoi ro chu a thei angin anin zar phar ngala ani point an ambus lo turan ambus ani ti an thathiam to nge yang chumi thatur chuan an mi le sa anin chan nem to lulai mani ma se chu tak mai chuan an thin ati urzwala mi papathum lek lakatlom chu an tan thil thiang ani lo wangin athi inemo anungin emo an hruai kir le nge ngai ani lo chuan an ho tu te an hmule ngam to lowang chu wangin chulai hmuna atop thlen chu an thuro lum ani top mai anni somni thra ani a mizo mi papathum lek chu an hne ngei tur ani top mai zorina chuan tuna cheru a hanti a asei zorual chuan atom na atang chuan lum chuak ngal top a a then te pani po chuan an position chu an thlak ve ngal wata anom dan ngai renga anom chuan hel ho tan ka phone ol sam dona chu zorina chuan a hai lovani chutianga an position an thlak le chia chu hel ho chuan keni ve thung o tini om tak hian kil tin atangin anon ka ve ta tak maya zorina te tana handa chuale ze ngaina po omlo khop chuan anon kap tamia mi mai zorina te po an tom na thewa chelo chang lovin an tom ngara silai mu chuan aron deng fu teu thin ther kher mai an mei che hola chu hlavin anin del khom nul maya chung hawero chu hel ho chuan an la mu fu lo zo kani tabringam silovin an vai mai chuan an tapur vek maya tu mahan in hnem le tur chuang an omlo vaipa berla chu adoi beremo ti mai turani a om hnuai berle ngal chutianga hel ho silai musur azia om deuh lai tak chuan zorina te chuan an han kap let vele ta thunga ma se an ni ro chuan silai mu an rena wangin rin ka mai zorina chuan a phal tlat lo anin tam hleiba ka silai mu po anin nga hlei ni ti a hre chiang tlatani ma se hel ho chuan an tam hne na chu an chuang deuh nge rin ain an ron ngam patlat ngam pasual fe pon om akha tokin an na tur chu an tele that thina hel ho chu tamjok viau ma se tan mun anei chhejok dewa zorina te omna chu tlema biru deuh le ka fu mai ol sam ani lo na chuan an chan ati thahret ni ina lang ma se chu tiang reng chuan an him thengem ti chu soi har takani achan chu hel ho chuan beidon an tumbi tlat lo an tomna anon hriat theidon vele chuan an position chu zorina te chuan an thlak le thina hel ho tan po tong pong ka chiam ringot mai chu afin thlak berlo tlat
ti chuan a thei angin an inzar phar zela hual ti deuh thaw hian an beita a zorin a chuan an din hmun chu a tial ani ti astria ma se engtia han ti tur nge ti chu angai tua chuak thei mai big silo akha tokin hel ron hnai zual ho chu an kap lir le hlol zela chutianga reife an ngin ka hnu chuan zorin a chuan a thian te hna chuan ovei khat lo kap le ngek ula chumi chungin tran hmun ka lo siam le ang a han ti a ti chuan puya te pahnih chuan an silai chu an han kap le ta zota chutia hel ho an tom im lai chu chuan zorin a chu awak chuak soka ma deuh fe a hian tran hmun chu awa siam rem ta chu puyarin lo le be sei lo top ani awangin zorin a thil ti dan chu thalo ati khar mai a thian te ain zorin a chuan hel ho chu hlamli vel lai na hnai ta a tin a tran hmun va siam na chu hel ho tan mu le ka a har lutuk to lo tlatani ma se chulaya tran hmun va siam na chan takero chu atum na lai tak awa thlen theilo wang ani zoka puya chuan tong ringam chia silo hian zorin a chu ron le turin han aw sate thin zaizir ne na han hui lo po in zorin a chuan angai sak du to hau silo zorin a omna chu him lovani ti an hriat bok sia wangin puya te pahni chuan a hlau omna po don chang lovin zorin a omna lama chuan an pan phei ve taruak maya an bul an va thlen chuan zorin a chuan a hu ho om thei kan ni hleinem tlan le va do ani lo po in mun than a kal ve ro tuna kal ngal ro alo ti vin thata ti chuan an pan lam tur po hre chiang man lo chuan puya te pahni chu in then phok hian an tlan son le tangala chuti lai tak chu hel ho chuan ron mu in anon clear zui ngal zot le ngal ma se vani thlak takin an la him shame a thian te pahni tlan lai lo kap tu te chu zorin a chuan a han kap ve ta thunga zorin a meu chuan a kap thel mo ngang mai si a an le hlol mai hel ho tu pa chuan zorin a chu kokin thlur bing deuh tur ani khu nok sak riau mai thamma sak berangai ni a han ti ton na ma se zorin a chu om na ngai a om rei du hau lo rei lo te a om na chu a thlak wat zela ni ma sela amal pui hliam awang chuna du ang to kina cheman mo theilova chu chuan har sanna a siam teuh thin khar mai ma se pathian zara alawani ram ri chu ania amai ro chu tiang ringot chuan an vane na chuan top chin anei wat don ani ti zorin a chuan a hria ti dan tur po angai do na sa hle mai eng po ni se an jinga pakhat hian me chho hi mun him lama hruai chu le phot mai se thaberin a hria a thian te pani chu a han awa an hria thiam theinan ama chu a tol nuwa me chho chu wa finin puya te mu lai ngei chuan me chho chu a hruai son ta a chutia zorin a ber a cheta ka chuan in sa senga hunani ti hria in anni pani chuan hel ho ka pa le fim khur tak chungin an hnung tot ve ta hret zela rei vak lova chuan zorin a te chu an va po ve ngala zorin a chuan helai hi kong tum hlui ni in alanga heta hian tlan chepa in kan kablet ve zelanga puya nangina chak thei ang berin me chho hi kalma sak puila ron hoilet mi suang cheu a han ti a puya chuan nela han tum dona ma se zorin a chuan min hial su ka soyang chuan kal ngal vado a han ti le ta ka wang chuan puya chuan me chho chu a chom le ta a ti chuan zorin a te pani po chuan hel ho ron ngam padeu ka pa chung zel chuan puya te tlan na lam chu an pan ve hret zela ma se an thil tum le che zia chu hel ho chuan an man rang kher mai tuna anin kan atang chuan kong pui po ala to lovani ti an ni chuan an trekar sia chuwang chuan a chu tiang mun an thlen ma nge ya ka hlum vekemo man le man vek chu an tumani ani lo chuan an chhuah vek tak nial donin anin hria chuwang chuan thi po poisa lo ang mai hian anon hnai chil ta thuak mai le zorin a chuan a thian pa hne na chuan silai mu ren turin a hril ngun kher maya ani poina ren hle renga ma se hel ho chuan aron hnai chil thin ema wangin ren hlei theilo ani na chena om si sumo driver chuan hetiang renga minon hnai chilani chuan keini chu kandam kho chuak ve don lovani hi tiro itol chak deuh te ang bedon mel tak hina han ti a zorin a chu alo nui suka
Chu ti lai chuan amalpui chu aron thi chuak le tran to ti zorin a chuan a hria a chun zom zel tur